Pathian thu i lo ngaithla ang u. Zakaria bungli chang ruk leh chang sarih. Chutah ani chuan ka hnenah, Heng hi Zerubabela hnena Lalpa thu chu a ni a, chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le, tiin sipai hote Lalpa chuan a ti e. Tunge i nih? Aw tlang lianpui, Zerubabela hmaah chuan phaizawlah i chang mai ang. Ani chuan a lung pawimawh ber chu a tana malsawmna nen, hlimna au aw nen a rawn thlen ang, tiin mi chhang ta a. Ka thlarau zawkin le, tiin a thu thianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Vawiinah hian kan thupui tur chu ka thlarau zawkin le tih hi a ni a, he thu hi ka rilru a awm tlat mai a, Pathian auin a miten Harsatna tam tak karah kan awm thin a, beidawng lek lek te pawh kan awm thei ang a, amaherawhchu Pathian hmaah hian tumah beidawng tur kan ni lo. Hmalam pan zela Pathian au tur kan ni tih hi lo chhinchhiah hmasa ilang a tha ang e. Kan thupui hi A lo chhuahna hetiang a ni a, Zawlnei Zakaria sawi a ni a. Zakaria hming awmzia hi Yahuna hriat reng tih a ni a, Mizo tawng chuan Pathian hriat renga tih pawhin a sawi thei a. Kan Bible-ah hian Zakaria hming pu hi mi 31 lai an awm a. Zawlnei Ezra bu-ah chuan Idoa fapa tih a ni a, chuan ama lehkhabu, Zakaria lehkhabu ah erawh hi chuan Bareki fapa tiin a insawi a. Engpawh ni se langin a hming chu Zakaria tih kha kan hriat dan, a buin a sawi dan kha Kan kan rin dan, kan hriat dan ni sela pa hming lama kha chu hming hi a ko dan te, a hriat dan te, ziaktu te a inan loh thei viau a, chuvang chuan buaina tur a awm lo a, ngai langin Zakaria chu zawl nei leh puithiam hna kawp a ni a. Mi pawimawh tak a hun lai ah hian a ni tih kan hmu awm e. Zawlnei hna a thawh chhung hi BC 140 atanga 280 vel nia ngaih a ni a. Zakaria hun lai khawvel dinhmun chu Hagaia hun lai ang tho kha a ni a. Babulon saltang te ah an lo chhuak a. Chung ho chuanin Temple te siam that leh a chei an duh a, dodaltu te an awm bawk a, Pathian thupek chu Temple chei that a ni. Chutianga buai neih nuai karah chuan Hagaia hun lai leh Ezra hun lai hian an awm a ni a. Zakaria nan veipui ber chu Juda te nun lo khawlo tawh tih thianghlim leh temple siam that a ni a. Kan hriat theuh angin Babulon saltanna khan Babulon ho te nen an inchen pawlh a, Juda ho fir Khatiang an sakhua an nihna ang kha an zuk chhawm hlei thei lo va, a biakna chungchangah te pawh an buai nuai a. A thangthar deuh phei chu rilru lam a Juda rilru leh sakhua pipute sakhua han ngaihpawimawhna tak tak nei mang lo kha tam tak an lo chhuak ve tawh. niin a lang a. Chuvangin Juda te An pi leh pu atanga an sakhaw biak leh an thil tih tung ding leh a, mipui nun thianghlimna leh a temple a biakna kha siam that duhna rilru an nei lian em em mai a. Tah chuan Juda ho leh temple kha a in laichin tlat a, a inbelh bawm a ni mai a, temple ah khan nun thianghlimna tur a awm a, temple kha a pawimawh em em a, kha mi kha siam that a, a Juda ho a be tute an lo thianghlim a, an nun a lo that lehna tura tan lak kha an tum ber a ni. Tichuan Zerubbabel-a Kan hre theuh awmin ka ring a, he Juda saltang te zinga mi tho a ni a, amaherawh chu hetih hun lai hian Persia hnuaiah Babulon te, Judai ram te a awm vek tawh a, Zerubbabela hi Persia rama tanga lo kal ve tho Persia thuneihna hmanga Juda Babulon atanga kal lo kir leh te awpkhawmtu an hotupa atana dah a ni a. Tin, hetih hun lai hian Temple an han siam tha chho vel a, Samari mite kha an lo kir leh tawh an ni pawh khan Temple va sak that pui kha an tum a ni. Mahse langin Juda ho khan an lo duh der lo mai a, a chhan chu Samari ho hi mi inneih pawlh hnam dang te nena khawsa ho inthlah pawlh an ni nuaih tawh mai a. Khatiang hnam da zat takina Temple an rawn sak ve kha Juda ho khan an phal ta lo va, an intibuai nasa ta mai a. Chuvang chuanin an temple sak pawh kha an chhunzawm tha hlei thei lo va, rei vak lo chu an chawl nghe nghe a ni. BC 520 Zawlnei Zakaria leh Haggaia ten temple sa tha leh turin a rawn nawr leh ta a, chak takin Zerubbabela hian Persia ram aiawha Judai ram awptu a nih avangin thuneihna leh chakna hmangin Temple sak that chungchang chu an bei a, chutih lai tak chuanin Pathian hnen atangin thu a lo thleng ta a ni. Zakaria hian rangkachak khawnvar dahna a chhipa ber bu te leh Chumi a khawnvar pasarih te nen, a chip a khawnvar dawr pasarih nei theuh te leh olive thing pahnih berbu ding lama pakhat leh vei lama pakhat awm a hmu a. Hei hi Zerubbabel-a hnena Lalpa thu chu a ni. Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le Tiin sipai hote Lalpa chuan a ti tih kha Zakaria'n Zerubbabela hnenah a rawn thlen ta a ni. Zakaria thil hmuh hi Pathian thlarau chhinchhiahna a ni. Chu chu lo chhinchhiah ila pawimawh khawp mai. Zakaria'n a rawn hmuh kha Pathian thlarau chhinchhiahna a ni. Pathian mihringte hnena a ropui zia leh a thil tih theih zia te a puang chhuak thin. A thil siam mihringte hian chu an thil hmuh chu puang chhuak tur leh a duhzawng awm turin a duh a. A tlangpui thuin mihringte hi an fail a, Pathian duh dan an zawm lo Tlangpui theuh mai a, a tlangpui tuin Israel fate khan Pathian duh ang chu an ti hlawhtling pha lo, an fel nasa bik a ni. Mimal Abel-a te, Enoch-a te, Abraham-a te leh mi tlem tein Pathian ina kohchhan an ti hlawhtling a ni. Heng Pathian ropuina leh a thil tih theihna puang chhuk tur hian mihring chakna mai chuan hlen chhuah thei a ni lo. Lalpa thlarau chakna a ngai thin. Zerubbabela hnenah pawh hian hna ropui tak mai, Temple Pathian inpuanna leh Pathian inthianghlim sa tur hian chakna leh thil tih theihna in a hlen chhuak zo dawn lo tih a hria a, thlarau zawkin le a rawn ti a ni. Thlarau, thlarau tan, thlarau tan, thlarau a tan tawh siin, Tirhkoh Paula kha chuan thlarau a tan tawh siin tisa in in zo dawn em ni? a ti a. Chutiang deuh hlek chuan i ringtute Pathian kan ring a, Thlarau Thianghlimin min pawl a, Thlarau Thianghlimin rawng kan pawl a. Mahse langin keimahni chakna leh thil tih theihnain Thlarau zai ngai lovin kan kal vak a, Thlarau zai ngai lova thil kan tih hian a hlawhtling thei lo. Kan taksa, kan nunna, kan chakna khang zawng zawng kha Pathian hma chuan engmah a ni lo. Pathian hmanrua tan a tha. Pathian hmanrua tan thlarau a Pathian in a malasawm a ngai a ni. Chuvangin tisa a zawh chi a ni lo a, Pathian rawhbawm ngai Pathian tan Pathian nen Pathian Thlarau Thianghlim hruaina in rawng kan bawl a ngai a ni. Chuvang chuan Zakaria puithiam leh zawlnei ni kawp hian Pathian thu a dawng a. Zerubbabela te Hagaia tena theihtawpa Mi an nawr a, an chakna a thu an pek kha a tawk lo. Thlarau zawkin le Pathian zai ngaiin Pathian thlarau kaihhruaina in i ti zawk ang u a rawn ti tluk a ni e. Vawiinah hian hei hi kan chhinchhiah tlat a tha khawp mai. Pathian thlarau chu Pathianin a mite tinung tur leh tichak tur leh Ti chak zel tura a hnathawhna lantirtu a nih tlat avangin thlarau zai ngai hi zai kan ngaih hi a pawimawh tlat a ni. Chuvangin thlarau thianghlim chu tinungtu a ni a, nunna petu a nei tih hetah ngei pawh kan sawi tawh a. Mihring Pathianin a siam khan leia vaivut khan a ruangam engkim din mahse langin nunna a nei lo va, Pathian thaw a lo luh khan nunna neiin mihring a lo ni ta kan tih ang khan Pathianin a nunna a pek te ah hian nunna a awm a, chu nunna chuan Pathian rawngbâwl theihna a nei a, chu chu pawimawh em em a ni. Tin, Babulona Israel sal tang tawh a mi tam tak te beidawng fak hla pawh sa thei tawh lo a ni. Miin a Babulon ho in zaiah te an sawm a, mahse langin engtin nge mi ramah te fakna hla kan sak thei ang? A ni, tuipui sut hla te kan tingtang te kan bang a, an ti a, fak hla sak chu thei tawh lo mi ramah an awm a ni tiin an inngai tlat a ni. Chu mi awmzia chu Pathian tihnunna leh Pathian thlarau pawlna an dawng tawh lo va, an ro ngawih ngawih mai a ni. Chuvang chuanin Pathianin Ezekiela hnenah khan Ruhro ang maia Israel fate awm tawh chu tih nunin an awm ang a, sipai rual ropui tak ral do theia siamin an awm ang tih hmuhtir turin ruama ruhro tam tak a hmuhtir a, chungte chu nunna neiin sipai rual tam tak lo kal thup thup ang maiin a rawn ti nung ta a. Chu tak chu Israel fate tun nun leh a thil ti thei a siamna tur chu he Ezekiel inlarna pawh hian a rawn hmuhtir niin a lang a. Lal Isua pawh khanin a sawi chu Tinungtu chu thlarau a ni. Ka thusawi hi thlarau a ni a, nunna pawh a ni, a ti a. Lal Isua thusawi hi Thlarau a ni a, tinungtu a ni a, tichaktu a ni. Chuvangin Pathian rawng kan bawlna reng reng hian Lal Isua aw kan hriat hi a pawimawh a. Lal Isua zai ngai a, Lal Isua thu kan ngaihchan reng hi a pawimawh thin a ni. Vawiinah hian keimah ni chakna leh kan ngaihdan leh kan duhdanin Pathian rawng kan bawl em? Thlarau zai ngaiin kan kal em tih te kan inenfiah a va pawimawh em? Thlarau chu tichaktu a ni. Tirhkoh Paula chuan mi tichaktu-ah chuan engkim ka ti thei a ni, a ti a. Ama nun leh a tisa chakna a chhuang ngai lo va, amah engmah Pathian hmaah chuan a ni lo zia, a chak lo zia a inhria a. Mahse, tichaktu Thlarau Thianghlimah chuan tih theih a nei a, engkim a ti hial a ni. Pathian nen chuan engkim ka ti thei a ni, a tihna tuk a ni awm e. Hei hi pawimawh khup mai. Ringtute hian ning lo tawpa Pathian kan rin tlat a, Pathianin min tihpui a, min awmpui a, min ti chak thei a ni tih hre tlat a, amah kan vawn hi a pawimawh tak meuh a ni. Pathian nen chuan tam tak kan ti thei a ni tih hi i chhinchhiah tlat ang u. Tin, Joshua hnenah khan Pathianin eng nge sawi kha? I rah chin apiang ka pe zel ang che. Rah chin apiang pek hi ropui khawp mai a, ringtute hian kan rinna pawh hian kan rah chin apiang hi kan ram a ni. Tawngtai reng mai thlarau pawl awm reng te chuan kha mi kha an ram a ni. Tawngtai vak lo leh Pathian pawlna ngaihsak lo te chuan a khatiang ram khan va luah pha lo a ni. Pathian an rinchhan a, Pathian hminga an pen chhuah thuk poh leh Pathianin ram a pe hnem a ni. Thlarau lam nunah pawh hian hei hi pawimawh tak a ni. Pathian a inpekna, Kohhran ho rawngbawlna inpekna heng zawng zawngah hian Pathian hminga i rah chin kha i pen thuk poh ve leh i ram a zau ang. Sawma pakhat pe thei lovin an an pek khan sawma pakhat pek kha ram a ni ta, pahnia pek pawn pahnia rama Pathian a lo tang zel a ni. Chutiang zel chuan a mi tawngtai thin te pawh a nitina Pathian pawl thin te chuan Pathian pawlna ramah an ram kha a lo awm zel a, an kal thuk po ve leh an tawngtai tam po ve leh Pathian pawlna hmunah khan an thlarau leh nunna kha an ram a lo ni zel a ni. Chutiang zel chuan mite tana nunna, mite tana nunna ah pawh hian, mite tana tangkaina ah pawh hian, mite tana inpekna ah pawh hian, Lal Isua tana kan inpek kan tih pawh hi midangte tanpui ngaite kan tanpuina te, a Kohhran ho tana kan inpekna te, A tu lang zel a, keimahni nun leh kan neih kan pekna te zawng zawng hi Pathian nin kan ram kan dai thuk apianga kan dai tur, kan neih tura a dah a ni. Joshua pawh hi i rachin apiang ka peng che a ti. Amaherawhchu thil pawimawh tak mai a sawi chu dinglam leh vei lamah peng hlek lo la tichuanin kal ngil takin kal la. Dinglam leh vei lama pen lo ang e. Kristian te hi ngil taka Pathian pana dinglam leh vei lama peng lova kal tur kan nih lai hian. Mi tam tak chuan Pathian duh lo zawngin kan peng zauh zauh thin sum leh paiah te, mipat hmeichhiatna te, ruihtheih thilah te, a eng eng emaw duhangna te hetiangah hian peng lo la, ngil takin kal la, i rachin apiang ka pe zel ang che, min ti a nih hi. Vawiinah hian kan rah chin apiang Pathianin min pek a duh vangin in hnenah ka awm zel ang a ti nih kha. Hei hi i chhinchhiah tlat ang u. Tin, Lal Davida hnenah khan thlarau a awm a, Chinghnia leh Beram te a ven lai pawhin A ber Chinghnia te, Savawm te an lo kal a beram ven an seh pawhin an ka ta a chhuhsak thin. A vir vawmin a lo vawm hlum thin. Davida naupang te khami khan sakei bak nei leh savawm te chu a hneh lo tih chu chiang a ni. Mahse Lalpa thlarau a hnena awm tlat avangin a beram te humhim turin chakna a pe. Vawiinah hian chu chu keini nu leh pa te pawhin Kan nupui fanaute venghim turin, kan fate kan tute venghim turin Pathianin keimahni a thlarau a dah a ni. Keimahni ah hian thlarau a dah a, chuvangin venghim turin Pathianin chakna min pe dawn. Chu chu hria ila, Davida hian a kal zel a, Pathian rinna a lut chak em em avangin a Goliatha a beih dawn nia pawh khan i cho Pathian hming hian ka lo kal e a ti ngat a, Pathian thlarauin a ti chak a, lu la mai nih kha. Chuvangin kan tih theih miah lo tura kan ngaih tam tak hi Pathian rinchhana Pathian duhzawnga rawng kan bawl phawt chuan Pathianin mal min sawm a, a thlarauin min ti chak a, amah thil tih theihna kha a mite min pe a, kan lo ti chak, kan lo ti thei ve ta zel thin a ni. Tunlai khawvelah pawh hian chu rinna chu a pawimawh hle mai. Chakna ni lovin, thil tih theihna ni lovin ka thlarau zawkin le an ti a ni. Petera te thianza ho pawh theihtawp chhuahin rawng an bawl a, an khap ta a. Tihlumah te an vau a, mahsela anmahni a awm ka thlarau zawkin le tih ang khan Pathian thlarau anmahni a awm khan hna a rawn thawk ta a. Kan hmu leh kan hriat leh kan hmuh te hi sawi lovin kan awm thei lo an ti tawp mai a ni. Chuvang chuanin Pathian Thlarau Thianghlim anmahni a awm tlat chuan a khap thei an ni lo, khawvel thil tih theihna khap thei an ni lo, van lam atangin ka thlarau zawkin le tih kha an dawng tlat a, an chakna intlin lo mahsela Pathian Thlarau rinchhanin an kal zel a ni. Thuthung lui lamah Pathian ropuina pawm chhuak tur a tih Israel ten an hlen zawh loh vangin Pathianin a Kohhran hoah a hlan ta a. Kohhran hoah hian Pathian ropuina a la na tul hle mai. Keimahni ropuina nge lang thin Pathian ropuina keimahni theuhah Kan rawngbawlna hrim hrimah pawh hian he kan tih ve ang chi ah hian Pathian kan tih avanga Pathian ropuina, Pathian min puihna avanga ti kan ni a, Pathian ropuina lang tur a ni. Chu chu pawimawh khawp mai. Chuvangin Asia rama Kohhran pasarih te pawh kha. A, an lo inthlah dah a, Pathian duh lo zawng an tih avang khan an khawnvar dahna sawmsakah a vo ta hial a nih kha. Chuvangin Kohhran hote hian Pathian thil tih theihna thlarau chenchilh a pawimawh zia hi kan hriat reng a pawimawh a. Kan Kohhranah theuh hian Pathian a ropui em? A member a te nge ropui Pathian hlaphuahtu chuan amah la nun apiang ngah ropuiin kan lang ve ang a ti. Pathian a lan hna apiangah a ringtute ropuiin an lang ve dawn. A ropui hmasa tur ropui hmasa lo a, a ropui hmasa lo tur a ropui hmasak hian Kohhran chakna te a dik lo thin a ni, a chak thei thin lo a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim Pathianin kan tana pek hi Lal Isua Krista hmanga vawiin thlenga kan zinga lo awm hi i chawm nung zel ang u. Isua khan thlemna tawh lai khan Thlarauin a khat tlat a, khawvel thil a en duh lo va, van lam a en tlat a, Pathian ropuina a hmu. Isua mahni kraws pu a, a hnehna ropui changtu khan Kohhranah ropuina lantir a duh. Kohhranah hian Isua'n a ropuina lantir a duh ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim Puang chhuak a, Thlarau Thianghlim hnathawh ropui tak a lo thlen theihna turin Kohhran hoten Pathian i au zel ang u. Thlarau a khatin awm zawk rawh u. Khawvel thil ni lovin Thlarau a khatin awm zawk rawh u Tirhkoh Paula'n a tih kha i hre reng ang u. Mi thenkhatin tun hma deuh khanin Pathian a thi lawm awm tawh hleinem te an ti a, mahse langin a nun zia hi ringtu apiang tena kan hria a ni. Billy Graham-a chuan Pathian a thi hleinem tukin zingah pawh rei tak kan inkawm asin tiin a sawi a ni. Pathian hi kan pawl thin em? Thlarau Thianghlim a nunin, Lal Isua Krista kan pawlin amah nen kan nung dun em? tih te hi vawiinah hian i ngaihtuah teh ang u. Ka thlarau zawkin le tharum thawh lovin thlarau zawkin le a ti. Khawvel a nun hona reng reng pawh hian chu chu hman tangkai a pawimawh a. Kan tisa thil tihna pawh hian chu chu kan hman tangkai pawimawh a ni tih hi i hre theuh ang u. Vawikhat chu Pathian thusawitu Juda tlangval anmahni Juda sakhaw sawitu a lo ding chhuak a. Isua chu a thil tihsual avangin an kheng bet a. A thi daih tawh lawm a rawn ti a. Reverend Ackley chuanin, E tlangval, a thi tih hria a, a nun leh tui hre lo a nih hi. Nangni thian za ho zawng zawng pawhin a thi tiin sawiin min hnial mah ula, min hnial hle chuang lo. Ka thinlungah hian Lal Isua chu nung tlat a ni, tiin a sawi a, he hla mawi tak mai hi a rawn phuah chhuak ta a, Chhandamtu nung rawng ka bawl kan zingah a awm a, mite neng pawh sawi mah sela, a za ngaihna ka hmu, a muanna aw ka hria, amah ka ngaih ber laiin a hnai reng thin. A nung, a nung, Krista Isua nung tiin a rawn phuah chhuak ta a ni. Vawiinah hian he hla mawi tak ang hian i thinlungah nung ve em? Amah chu vawiinah hian i hnenah awm em? Lalpa Thlarau kan hnena awm chuan kan hma lam thim a kiang zel dawn tih hi i chhianchhiah ang u. Le Pathian nun zia leh Thlarau Thianghlim ka thlarau zawkin le tih pawimawh zia entir nan Elija leh Baal ho in cho Baal puithiamte in cho hi lo ngaithla leh lawk ta ila. Karmel tlangah Baal puithiam 450 leh Aseri Jezebeli pathian Aseri pathian 400 te an awm a. Chung lai chuan Lal Juda Lal Ahaba a ni a, Lal Ahaba leh Israel tam tak te, Juda ho tam tak te khan a Pathian lam hawisanin Baal Pathian an lo awn a, an lo be deuh nual mai a. Elisa kha thinrim em em mai a, chutiang an lo awm chu. Karmel tlangah hian Baal puithiam zawng zawng leh Aseri puithiam te kha han ko phei ula, mipui ho leh Lal Ahaba pawh kha lo kal rawh se, a ti ta a ni. Tichuan Karmel tlang khan lo kal khawm ta a. A tir takah phei chuan Lal Ahaba hian nang a lo Elisa, Israel te ti mang ang tu te kha an tian hrawk thang lang a, Elisa khanin Israel te ti mang ang tu ka ni lo ve, nangmah leh heng Juda ho te Baal puithiam te hi alawm Israel te ti mang ang tu chu tiin an chhal ve a. Hei a Baal chu Pathian a nih chuanin be mai ula, Pathian chu Pathian a nih chuan be mai ula, hetianga tuilai ram awm tur leh nei min duh zawk chu thlang mai rawh u an ti a. Mahse tuman mipuiten an chhang lo va, zawlnei Baal zawlnei te pawh chuan an chhang lo va. Tichuan, Elisa chuan Baal puithiamte hnenah chuan, A bawngpa pali han la ula, kein pahnih, nangni pual pahnih, chu chu maicham siam ula, tah chuanin sa chan ulangin tah chuanin dah ula. A hnuaiah mei engmah dah lo ula, tichuan kan in el anga a dik zawk zawk chu e a dik zawk kan ni anga kan in pawm mai tur a ni tiin a cho ta a, anni chuan in hniam a le an ti ve a. Tichuan nangni in tam zawk bawk a, ti hmasa ro a tia bawkpa chu an an chan a. An thing dawhkan maicham ah chuan an dah ta a, tichuanin zing atangin an Baal pathian chu an au va, a chhun lai thlengin engmah mei rawn kang ral tur khan an au va, a lo thleng si lo va, a chemte te fei tein an invit ti zung Zung mai a, Aw Baal, hei hi rawn kang fai rawh an ti a. Elisa lah chuanin, E, nasa takin tang rawh u, au rawh u, in Pathian chu khawiah maw lo leng bo emaw, a lo muhil palh emaw a ni thei a, nasa takin au leh zual rawh u an ti thin a, chuan an au vak vak mai a. A tlai lam tawngtai hun thlengin an bei a, mahse langin engmah lo awm ta lo va, Baal atangin chhanna pakhat mah awm si lo an beidawng ta a. Eliza chuan, Kan ti ve tawh maw? tia bawng te chuan pua ve a, maicham chungah chuan an dah fel ve ta thap a ni. E, he maicham hi heng kang tur zawng zawng hi tui leih huh vek ro a ti a, tui an leih huh tir vek a, tichuan. A maicham hnuaia laih khuar tir te pawh chu tuina ti tling khat veka lung te a awm bawk a ni. Ani Eliza chuan Pathian a nau ve thung a, He maicham hi rawn kang ral rawh tiin Pathian a nau ve ta thung a. Tah zet chuan le van atangin mei a lo chhuk ta a, an kang tak tak mai a, maicham hu zawng zawng te leh a hnuaia tuitling zawng zawng te a hip kang vek a, a kang ral vek a. Chu mai ni loin a sa leh a thil dang pawh ni lo, a lung awm zawng zawng pawh kha a kang sawm vek a ni. Eliza chuan a hneh chiang ta hle mai a, Baal puithiamte chu man rawh u, Kishon luiah that rawh u, a hneh ta hle mai. Baal zawnei tam tak te kha an lo thi ta a ni. Ka thlarau zawkin leh Pathianin khang ho Israel fate hruai kawi tum a bei Lal Ahaba leh Israel fa leh Baal puithiam Aseri pathian Jezebelin a biak ho te khang zawng zawng kha chu thlarau atang chuan engmah an lo ni ta lo va. Van atanga mei lo chhukin a rawn kang ral ta vek mai a. Vawiinah hian chutiang Pathian chu kan Pathian a ni a. He Covid hrikin min ei dur dur mai a min ti na a, 30 20 nitin kan kai ta mai le. Heng zawng zawng te hi engtin nge i lo hmuah le? Keimahni taksa leh kan finna leh kan thiamna te chuan kan hneh rih lo a nih hi. Mahse langin enge kan neih ka thlarau zawkin le Lalpa Pathianin van atangin engkim a rawn tir thei, a hria hran pawhin a tir thei, a duh duhin a ti thei. Vawiinah hian Eliza maicham kangraltu hi a la mit lo asin. I tan maicham lo ni sela, i maicham kha rawn kang rawh se. Harsatna thlipui lo hram mek te, lirnghing te, kan ram tibuaitu drugs leh zu, mipat hmeichhiatna heng zawng zawng te pawh hi Van Pathian hi aa bang kai. A thlarau in na rawn thawk ang a, he kan maicham ah hian hlawhtling takin a rawn kang ral mai ang. Hei hi i beisei tlat ang u. Kan thlaphanna te kan manganna zawng zawng te Lalpa i nghat ang u. A va ropui em heng te hi i ngaihtuah nawn fo teh ang u. Thil pakhat chauh han sawi leh ila, Tirhkoh Paula leh Sila te rawng an bawl lai khan ramhuai zawl pakhat kha an tawk a, a zui a zui mai a, chungnung bera fate an ni e tih te khan chawimawi ang reng te khan a ti ti a, an ning ta hle mai a. Chuvangin ramhuai a kawchhung ami kha an hnawhchhuah sak ta daih mai. A, chu ramhuai pai neitute khan an sum hmuhna bo ta tih an hriatin Paula leh Sila te khan hua an man ta a. Tang vengtu hnenah ngun takin veng rawh an ti kher kher a. Chuvang chuan tang vengtu khan lung in tanna room pangngaiah pawh a dah lo va, rip Rip chhung nungah a dah a ni. Chu rip chhung nung tih chu eng emaw mi bik te ven ngun ngai te an ven theihna turin room pangngai ta hlau deuh ni lo a chhungril lamah an dah a ni. Paula te thian dun leh tang vengtu dang reng reng aw tang rang tang dang reng reng te pawh kha kawl an bun tir vek hmel a. An ke ah te kawl an bun tir a tih kha Paula leh Sila bik kha kut kawl bak ah ke ah an bun tir bik em i aw tih thei a ni. Chutiang taka ngun chuan an veng a ni. Thil mak tak mai chu. Paula leh Sila chu an zai a zan lai a, an tawngtai a an zai a, Pathian an fak. Chu veleh chuan lir nasa tak a lo nghing a, tan in lungphum te nen lam a sawi chhe vek a, tan in kawngkhar zawng zawng a inhawng a. An kawlbun zawng zawng a tla nghal vek tang zawng zawng kha. Chu veleh tang vengtu a lo harh a, chutiang taka a lo inhawn vek avang khan a tang vena kha an chhuak vek ta a nih hi tiin Amah in tih hlum a tum a ni. Paul an e khai eng mah in tih suh. Kan zavaiin kan la awm vek a ni, a ti a. Tang vengtu tan chuan thil mak ropui lutuk a ni ta. Mak a ti lutuk a. A hruai a. An vuakna vualte a sil sak a. Pu te u chhandam awm turin eng nge ka tih tur? Lalpa Isua ring la, tichuan chhandamin i awm ang, nang lei chhungte nen an ti ta a ni. Mak tak mai chu khawvel ina tan inrinawm taka a siam pawh Lalpa thlarau a lo chet chuan a lo inhawng vek mai. Chu Pathian chu kan Pathian hi a ni a. Tirhkoh Paula te rilru ah khan Krista rilru a awm a. Tang vengtute chu duh duhin intiang hmiang an ti reng reng lo. Engmah intih suh kan la awm vek a ni an ti. Chu tak chu chanchin tha puan darhna ropui tak a lo ni ta a, a hruai in ramah an vuakna vualte a sil sak a. He mite biak hi Pathian a ni tih kha a pawm nghal thlap mai tang vengtu kha. Hei hi a chiang khawp mai. Enge chhandam awm turin ka tih tur? Lalpa Isua ring la, tichuan chhandam in awm. An thusawi kha a awihawm a ni tih kha a chiang lutuk a, a pawm nghal a, a ring nghal a, an chhungin baptisma an chang ta a nih kha. Chu tiang Pathian harsa lai ber pawh a awlsam tak a, A mite chhan chhuak a, a chanchin tha avanga mite chhan dam duh Pathian chu vawiinah hian kan hnenah la awm reng a, nitinin kan tan thil tha min la pe a ni. Chuvangin vawiinah hian ka thlarau zawkin leh Lalpana ti ngaichang an kai. Lalpa thlarau awmna apiang nga zalenna a awm a, Lalpa thlarau awmna apiang nga chatuan nunna a awm a, nunna petu a ni kan tih kha. Pentecost ni a thlarau thiangin a lo thlen te khan maw hre ngai reng reng lo, mitin mai, hnam tin, mahni tawnga tawng te an inhre ta vek a ni. Harsatna bang reng reng hian Pathian thlarau hnathawh hi a dal ngai lo a ni. Vawiinah hian khawvel hri leng bang danah Linhling ti thaiah a khawvel pumpui hi Covid in min ti buai ta a nih hi. Mahse langin van thlarau thianghlim ngai chang ila ka thlarau zawkin le chakna ni lovin Thil ti theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le Lalpa Pathianin a ti a ni. Lalpa khawngaihna chang turin kan harsatna zawng zawngte Lalpa hmaah i lan ang u, Ama hnenah i tlu lut ang u, anin min lo tuam dam nasa dawn si a. Ka thlarau zawkin le Pathianin a thu Kan za tan malsawm rawh se. Amen.